Alh hluah hluah mai saw. An biru vek a an biru vek a misual pa kha a thi tawh a misual pa chu a thi tawh a misual pa chhungte kha an biru vek a. Chibai vek ule zanin zan tir lam khan tan hril veng a In sak lai pakhat, in rel lai pakhat. Tuna video kan hmuh ang khan nasa takin a kang a. A hmunah hian mipui tam tak an pung khawm bawk a, amaherawh chu chu mipui chuan thelh an tum lem lo tih pawh video hrang hrang atang te pawhin kan hmu thei awm e. He thil thleng hi vawi lama Mizoram Police te press release nen inzawmna thuk tak a nei niin hriat a, chu chu inen ho teng aw. He case chungchang hi Tanhril nula bo a ruang MZU playground bula an chhar chungchang kha a ni. Mizoram Police chuan thuchhuah siamin Marina Lalchhanchhuahi kum 26, daughter of Joseph Malsawma late Tanhril Vengpui thah a neih chungchangah a hnuai tarlan ang hian thuchhuah an siam, Mizoram Police thuchhuah. Zonuam Outpost-ah ni thum thla 12 sanghnih 25 chawhma lam Dariat leh a chanveah John Sanghnuna Tanhril Vengpui hnen atangin a tunu Marina Lalchhanchhuahi kum 26 daughter of Joseph Malsawma late Tanhril Vengpui Aizawl chu ni khat thla 12 sanghnih 25 dar 11 chawhma lama an chena in atanga mamawh lam tura a chhuak chu ni thum thla 12 sanghnih 25 thlengin a la haw loh thu report dawn a ni a. Chumi avanga hma lak sak turin a ngen. Zoram Police Outpost General Dairy-ah mibo report ziah luh niin theihtawpa zawnpui nghal a ni. Mibo nia report Marina Lalchhanchhuahi kum 26 chu ni li thla 12 sanghnih 25 atanga ni 12 thla 12 sanghnih 25 chhung hian Police leh Tanhril khawtlang Tangkawpin theihtawp chhuah a zawn a ni. Hetia mibo zawn hna kalpui a nih lai hian Marina Lalchhanchhui phone, mobile phone sim number tarlan a ni a, chu a call detail report, CDR, te lahin uluk takin zir chian a ni a. CDR atanga a biak thin te chu Thu zawhfiah an ni. CDR atanga lan danin Marina Lalchhanchhuai a bo ni hian a biak mi pakhat chu uluk taka thu zawhfiah a ni. Nimahsela, Marina Marina-i bo chungchangah hian evidence tha a awm loh avangin chhuah leh a ni. Marina Lalchhanchhuai zawn hna kalpui a nih mek laiin ni 13 thla 12 sanghnih 25 dar nga leh minute sawm 25 tlai lamah RS Lalrinsanga Tanhril Branch yma hnen atangin MZU Football Playground bulah hmeichhe ruang ni awm tak an hmuh thu leh he ruang an hmuh hi mi bo zawn mek Marina Lalchhanchhuai a nih ngei rin a nih thu Zonuam Police Outpost-ah dawn a ni. A chanchin hriat a nih veleh ruang hmuhna hmun chu Police team-in pan nghalin Forensic team pawh hrilh hriat nghal an ni. Ruang awmna hi MZU Football Playground atanga meter 50 vel niin a lo tawih chhe tan tawh. Inquest uluk taka neih niin forensic expert ten uluk takin ruang endik hna an thawk. Vanlal Rovi Tanhril Vengpui chuan ruang chhar chu a fanu bo mek Marina Lalchhanchhuai nih ngei thu a finfiah a ni. Police inquest atanga lan danin ruang chhar chu a chhiat tawh avangin leh pawn lam lang theiah hliam hnu hma engmah an hmuh theih loh avangin a thih chhan dik tak hriat a ni lo. Hetiang a nih avang hian a ruang chu Civil Hospital, Aizawl-ah ni 14 thla 12 sanghnih 25 khan a thih chhan chiang taka finfiah a nih theih nan postmortem examination tura thawn a ni. Hemi chungchangah hian Vaivakawn Police Station-ah unnatural death UD case register niin uluk taka thih chhan chhui zui a ni. Marina Lalchhan chhui thihna chungchanga inquiry neih a nih lai hian mi eng emaw zat chu thu zawh fiah an ni. Inquiry atanga lan danin Marina Lalchhan chhui hian nau a pai mek thu hriat a ni a, amaherawh chu a fapaina erawh hriat a ni lo. Marina Lalchhan chhui hian Pasal neih a tum thu leh a pasal tur chu pa upa lam pensioner a nih thu te thuhretute hnen atangin hriat a ni. Tin, Marinai pasal tura an sawi hi Tanhril veng khua leh tui dik tak a nih loh thu pawh hriat a ni. Marina Lalchhanchhuai thihna chungchanga inquiry a an rinhlelh pakhat chu Zonuam Police Outpost-ah ni 16 thla 12 sanghnih 25 khan koh a ni. Hetih mek lai hian RL Peka chu a chenna in atanga zuan a zuan thlak thu leh Ebenezer Hospital panpui a nih thu dawn a ni. Rang takin Ebenezer Hospital chawnpui pan nghal a ni a, FSL team te nen RL Peka motor BR number MZ01S 4967 Tata Nexon chu rinhlelh thilah hriatpuitute hmuh laiin uluk taka motor chhung chu enfiah a nei a. Motor chhung hmun hrang hrangah thisen kai ni ngeia rin chu hmuh a ni. Hnuchhuina kal zelah FSL expert team te endik atan sis a ni ta a ni. Helai vel tak hi hriat thiam a har deuh mai thei a, amaherawh chu ni 60 ah hian Zonuam outpost ah RL peka hi koh niin koh a nih vang te pawh a nia nge ah an tukverh atangin a zuang thla a tichuan Ebenezer Ebenezer Hospital panpui a ni a, tichuan hemi hnu hian a motor Tata Nexon chu forensic team ten evidence ah witness hriatpuina in evidence awm thei ang tur te lak khawm a ni a, tichuan thisen kai an hmu niin. an tarlang tihna a ni. Police enquiry ah hian Marinai mobile phone sim number 6909104207 call detail report CDR chu zirchian that leh niin Marinai be hnuhnung bertu chu sim number 762 949735 niin a biak hun hi ni khat thla 12 2025 dar 11 leh minute 40 chawhma lam a ni a. He sim number Marinai be hnuhnung bertu hi a neitu hi RL Peka a ni. Tanhril Vengpuia in sa mek leh Kolasib atanga lo pem miin luah a khawsa mek a ni tih hriat a ni. Hmun hrang hrang atanga cctv surveillance camera awm ang ang te enfiah niin hetah hian Tata Nexon var BR number MZ01S 4967 chu Marinai ruang chharna MZU campus Tanhrila nikhat thla 12 2025 khan a tlan lut ngei a ni tih finfiah a ni. He motor hi MZU campus ah darkar hnih leh minute 18 chhung a awm tih hriat a ni bawk. Sawifiah leh deuh lawk teng he motor an rinhlelh dan leh hepa zuang thla ta an rinhlelh dan chu tikhan a chiang mai awm e. Ani hi Marinai be hnuhnung bertu a ni a, tichuan a motor pawh tiang khan hemi ruang chharna hmunah hian heti chen darkar hnih leh minute 18 zet mai hemi ni hian a lut bawk a tichuan a motor an zir chianna pawh tiang khan thisen kai te an hmu chhuak ta a ni. Marinai thihna chungchangah hian rinhlelh kai ber a nih avangin uluk taka zir chian zui zel a ni. He lirthei BR number MZ01S 4967 Tata Nexon hi e-challan apps atanga lan danin Lalduhsaka leh chhun Maubawk hminga register niin ni 21 thla 10 2023 khan third ownership nei mektu Joseph Lalremmawia son of RL Peka Kolasib hnenah cheng nuaih nga singriat a hralh chhawn a ni. Marina Lalchanchhuai thihna chungchangah chungchanga hnuchhuina kal zelah ruang chharna hmun atang hian Marina Lalchanchhuai nghawng ruh ni ngeia rin leh a ha pariat leh thisen ni ngeia rin te chu hmuh chhuah a ni. Tichuan a chunga tarlan motor chhunga thisen ni ngeia rin leh ruang chharna hmuna evidence lakkhawm te chu Forensic Science Laboratory Aizawl-ah endik turin thawn nghal a ni. Hriatpuitu leh evidence chi hrang hrang lakkhawm Endikna atanga lan danin Marina Lalchanchhui thihna chungchangah hian sualna kawnga pawikhawihna criminal offence a awm ngei nia hriat a nih avangin Vaivakawn Police Station-ah tualthah thubuai ziah luh Vaivakawn PS Case Number 8/26 ni 17 thlakhat 2026 under Section 103 Sub-Section 1 BNS a ni ta a ni. Hnuchhuina kal zela evidence chi hrang hrang Forensic Science and Laboratory Aizawl a thawn te chu ni 23 thlakhat 2026 hian evidence examination report dawn a ni. Examination report atanga lan danin RL peka motor chhunga thisen kai te chu Marina Lalchhanchhui thisen ngei a nih thu leh ruang chharna hmunna ha hmuh te pawh Marina Lalchhanchhui ha ngei a nih thu finfiah a ni bawk. Tin, RL peka mobile phone Redmi 8A examination report chu Forensic Science and Laboratory Aizawl atangin tawn a ni bawk. Report atanga lan danin RL peka hian a phone Redmi 8A ah hian Marina Lalchhanchhuai hming leh contact number 825985895917 chu TNHRL Tanhril Mar tiin a save tih hmuh chhuah a ni. Ni 12 thla 11 20 25 khan RL peka phone ah hian pregnancy test kit thlalak hmuh chhuah a ni bawk a ni. Marina Lalchhanchhui tual thihna chungchang hnuchhuina kawng hrang hrang atanga lo lang ta chu RL peka late kum 62 son of RL Dama late Tanhril Vengpui Aizawl hi pawikhawihtu leh mawhphurtu ber niin hmuh chhuah a ni. He hnuchhuina ah hian Tanhril yma leh FSL team ten Police te theihtawp chhuah a min puihna avangin an chungah SP Aizawl District leh staff te chuan lawmthu an sawi a ni. Awle hei Police te hnuchhuina a ni a, FSL te nena evidence hrang hrang an lak khawm a ni a, a rintlak hle in a hriat bawk a, an thawk rim hle mai a, tin he thihna chungchanga hnuchhui dan te pawh ngaihnawm tham khawp mai a, a zia lo tak zet bawk a, a thinrim thlak a ni. He thihna chungchang tual thattu ber a rinhlelh patling putar lam tawh kum upa lam tawh lehnghal pension tawh lehnghal ina hetiang thil an thlen tir a, chu mai a ni lo a, amah ah rorelna emaw hmuh man chu a nih tur tuar ngam loin tiang khan mahni intihlumin lo duh tawk der mai bawk a. A tuartute tan chuan a nihna takah chuan hnu an chhui zawh hmain a titu ngei an hriat chian hmain tiang khan a hremna a hmuh tur tuar ngam loin lo intihlum daih mai a. An sawi fo thin hi thih tir mai hi chu ah pawi khawihtu hetianga rawng taka khawsa te han awlsam mai a awlsam te a an thi mai hi chu ah lunga dam zan lo ni te an ti fo thin a ni. Chuta kara hrem loh an han chhuak thin phei hi chu a rilru nat thlak tur zia. Kan hriang a, a video viral pakhat a awm a, hemi zan thil thleng chungchangah hian eh mi nu ho rilru na ti mai teh ang aw pawi he pawi khawihna tuartute ih rilru nat zia an au chhuah pui na te pawh video kha in lo hmu ve in ka ring a, in la hmu in ka ring a in la hmu lo anih pawhin a rilru nat thlak hle in ka hria a, he mite an chhungte hnai vai hrim hrim pawh kha helai hmuna awm lo tur hian an duh a. Chung boruak kal zelah chuan veng chhungin chutianga nawrna vel kal zelah chuan tiang khan eh in kang kha a thleng ta a ni a, tunge a titu hriat a ni lem lo a, amaherawh chu kha in rel lai sak lai lianpui mai kha a kang hluah hluah tih kan hmu thei a ni. Hei hi YouTube lamah ka post ngam chiah lo a, hmu lo te in awm takin ahh Instagram lamah ka post dawn a description ah leh comment pin ah a link ka dang a, in duh chuan in lo va en dawn e, hmuh loh tak hlauh te pawh thil awm thei a ni a. Awle heng pawh ni sela he case chungchang an chhui chhuah danah Mizoram Police te an fak awm a, tin forensic lama thawktu te pawh nasa takin he evidence hmuh chhuah theih nan an thawk a, tin khawtlang hruaitu te pawh nasa takin an inpe tih hriat a ni a, hetianga Tual thahna dangdai tak mai nun rawn thlak zet mai. A nihna takah chuan he story zawng zawng hi a kil kel a puan chhuah tur awm ta se, puan puan chhuah puang chhuak duh ta sela chuan a rap hmun danga thawnthu maksak tak rap thlak tak kan lo chhiar tawh thin mak kan tih zet zet ang kha a nih ka ring a, a thinrim thlak khawp mai he ah. Kum upa lam tawh ti mai teh ang nupui fanau nei niin ka hria a, ka hriat dan phei chuan chutiang velin a hetiang thil chungchang vel kual nuai mai hi chu a mak dan a ril a, a thinrim thlak a, tin hetiang ang tual thihna hial an thlen leh nghal phei chu pawi tak zet a ni, a mak em em mai bawk a. Tichuan hei inkang te an chunga action lak hnawh chhuah tih te leh hetiang ang neuh neuh hi a awm a, mi tam tak chuan a dan in kal mai sela in intih chhiat sak mob rule kher hi tul hleinem te pawh kan ti mai thei a, amaherawh chu hei hi ka ngaihdan a nia personal deuh a ka ngaihdan ka sawi chhuak ve duh hrim hrim a, dan pawisa tak dan anga kal duh mi tak ni mah ila kan India dan te han en vang vang hian a nihna takah chuan Heng tualthahna chungchang te a tuartu tan hi chuan a tuartute tan hi chuan duhkhawp awm loh thin a ni. Tuna mite chu hei a nunna a lo inlaksak mai a, lo inching fel zo der a, duhkhawp lo ana viauin a rinawm. Chuti lai karah mi tam tak te lo tawrh tawh thin. An mahni an chunga pawi khawihtute rilruna taka siamtute awlsam taka an zalen leh mai thin te. Hei hi kan A hnuchhuitute thiam loh lam ai maiin kan India dan tah hian a tisualtute lam chhuah theihna tur leh an India dan chu a fimkhur a, mi za pawi sawi lo, mi za pawi sawi lo chhuah zalen aiin thil tisual lo hrem a hlau kan tih thin kha. Hetiang a nih avang khan mi an pawi khawiah pawh an chhuah zalen theihna chance hi tam em em mai a, tin inngaihdamna neuh neuh nen rei lo te an tan theihna hi a sang kan tih tawh thin kha a duh khawp awm lo thin khawp mai. Tichuan hei mai hi a ni lo a, NDNPSEC chungchang te, ruihhlo tawlh chungchangah te pawh tuna kan ruihhlo tawlh regular ho phei chuan an hlau tawh meuh lo a nih hi a kan dan hi. He dan hi a hrem na na a, a khirh pawh khirh hle a, chuvang tak reng chuan a chhuah zalen theihna chance pawh hi a sang em em a. Thil pakhat zeuh pawh a hnuchhuitute leh Khatiang lam khan a Pawh zuitute lam khan lo tih sual awm sela, an zalen theihna chance kha a sang em em a. Chulai zawnah chuan kan sawi duh chu mipuiina kan treat dan, mipuiina heng tual thahna te, tharum thawhna te kan huat zia, tin damdawi tawlh chungchang te pawh kan treat dan hi, aw kan en dan hi a pawimawh em em a ni. Kan India danah chuan an zalen thei a ni, an rawn chhuak thei a ni, an zalen theihna chance pawh a sang hle a, eng emaw palh zeuh tih sual thil avang pawha rawn zalen thei mai a ni. Heng ruihhlo tawlhtu, tualthattu kan tih te heng ho hrang hrang hi danah chuan thiam loh chang lo tiin an rawn chhuak thei. Amaherawhchu society na kan treat dan thil kan hria kan hmu a, kan lo en zui dan, kan bawh zui dan ruihhlo a tawlh avangin zela tanga reilo te tanga thiam changin a lo chhuak a nih hi a an tih. An man an man, an kut atanga an man sak tih chiang ngawih ngawih te pawh kan lo en danin a zir loh chuan kan lo en dan a, an lo treat dan ti mai teh ang aw. Ngaisang ru deuh tak chunga kan lo treat a nih chuan heng ho hi a awn huang tau zel ang. Chutiang chiah chuan hei tun hnaiah nimin lamah te pawh kan hria a. Tul lo taka inthahna a thleng a, thinrim thlak a, tunah pawh hetiang hian hnuchhui zawh thu puan chhuah a ni a, pawi khawih dan kim chang kan han hre ta, a rilruna thlak a, thinrim thlak tak zet heng hi kan duh lo tak zet a nih chuan kan duh loh zia hi kan lantir ve ngam a ngai a, kan au chhuahpui ngam ve te pawh a tha tin a lana kan lantir ngam ve te pawh ngai kan chet zia thlengin khawtlang hian chu chu kan rama Mizorama hetiang suahsualna pawitham lutuk kan tih rem theih dan kawng hnai vai ber niin ka hria kei chuan society in kan duh lo a kan tan rual tlat chuan heng ho kan do dal tlat chuan heng ho hi an tim em em ang chuti nih loh chuan an tan hian a zalen deuh halh halh mah mai maw tih te rilru a lo lang ve a ni engpawh ni se tun tum atan chuan duh tawk leh phawt teh ang aw.